Thlirtute chibai ule tun tum kan video ah chuan bank in rawkna thleng tawh a zawnga turu ber pawl Aguila Blanca, White Eagle an tih The West Hartford Wells Fargo Bank rawkna chungchang hi i lo ngaithla ho leh ila. He bank rawkna hian chanchin chhui tham thui zet mai a nei a. He bank rawk hun lai hi Puerto Rico rama zalenna sual nasat laia thleng niin he bank rawkna hi a hun lai chuan US a bank rawkna turu ber niin he inrawkna hian politics lam thil kaihhnawih thui tak a neih avang hian a chanchin hi a tam em em a, kan sawi vek seng dawn lo a. He independent sualna a a kaihhnawih bank inrawkna hi i lo ngaithla ho ila, chumi hma chuan Puerto Rico ram chanchin hi tlem zawng i lo ngaithla ang. Puerto Rico hi Commonwealth ramte zinga mi niin Dominican Republic leh US Virgin Islands inkarah a awm a, an tawng hman tlanglawm ber pawh Spanish leh English a ni. Kum zabili zet chu Puerto Rico hi Spanish awmna hnuaiah awmin kum 1970 atang khan US khua leh tui nihna an nei a, amaherawh chu President thlanna atan vote an thlak ve thei lo a ni. Puerto Rico ramte hi Spanish colony an nih atangin tun thlengin independent ram an la ni lo a, tun thleng hian unincorporated US territory, US awmna hnuaia awm an la ni. Puerto Rican te hi US leh Puerto Rico inkarah zalen takin an vai vak theiin he independence an sualna ah hian vote la in a tam zawkin US atanga independent country nih hi tun thlengin an la duh lo a. January nili 2017 khan Puerto Rico hruaitu thar te chuan state nihna US Congress ah dilin he dilna hi a hlawhtlin chuan 2025 ah United States zinga state 51na ni thei tura beisei a ni. Puerto Rico thliarkar chu kum tam tak ata tawh ram hrang hrang awpbehna lak ata mahni inrel bawl duhna leh zalenna sualin a hman hlel hle a. Kum 1998 atang khan United States rorel hnuaiah awmin zalenna sualin an buai hle a. Hetia zalenna an sual lai hian engtin nge US dollar million sarih lai tunah chuan million 19 hu zet chu West Hartford Bank, Connecticut atanga bo theih inchhui teh ang. Wells Fargo Bank hian Coolbro Industrial Park, West Hartford-ah hian pawisa tam tham tak tak an dah thinin a hun laiin $30 million zet, million 30, te pawh an dah thin a ni. He company hian mihring a tlem thei ang ber a chhawr a. Hetih hun lai hian Security Manager atan Jim McKeown he company-a thlanga chhung chauh guard duty-a thawk hman chu an chhawr a ni. Hetia experience pawh nei tam lo leh dan leh dun pal zam pawi ti lo lutuk an chhawr duh mai hi company hian an tisual hle a ni. Jim McKeown chuan kum 25 a upa Victor Manuel Gerena chu a thachhang dawltu atan ruai ve lehin an pahnih hian thla khat chauhin an insiner hleih a ni. Hetia thawk ho zingah hian Gerena hian fak a hlawhin a mimal nun leh a hna a dah hrang thiam em em a, a hnathawh that avang te hian pawisa dahna bawm chahbi pawh a kawl tir a ni nghe nghe. September ni 12, 1983 ah chuan Wells Fargo West Hartford ah chuan bank inrawkna a thleng tlat mai. He inrawkna hi chhung lam atanga lo irh chhuak niin a rawktu ber chu Victor Gerena, he bank ngeia security guard hna thawk lai a ni. A thawhpuite silai hmanga vo bet leh drug hmanga hrai ruih a tum hnuah a thawhpuite hi lo harh chhuak leh mah se hruia phuar tlat an nih avang hian Gerena hian pawisa chu la in bank kawt maia car a hman haw ah chuan a dah lut ta a ni. Hetih lai chhe Vela cheng mipuite chuan Robin Hood ang maiin an ngai a, tin thuneitu lamte chuan amah chauha he inrawkna hi siam niin an ngai bawk. He ngaihdan hi dikna chen pawh a awm a, amaherawh chu hemi piah lamah hian thawnthu dang a lo awm reng mai. Gerena chu Puerto Rico zalenna sualtute zinga group pakhat Los Macheteros an tih te chuan an lo ruai reng chu niin, heng pawl te hian Puerto Rico ram zalenna atan chuan tihhreh an nei lo niin a lang. Los Macheteros pawl te hi kum 1976 a din niin, an khaipa ber chu Felipardo Ojeda Rios a ni. He pawl an siam chhan bul ber chu Puerto Rico thliar kar atanga United States thuneihna leh awpbehna te nawr chhuah a, Puerto Rico ram zalena awm tir a ni. Tin, hruaitu dang Juan Segarra Palmer, Harvard University chhuak chu Gerena ruaitu ber a ni bawk. Palmer-a hian he inrawkna hi inrawkna ringawt atan a tum ngar ngar lo a. He an inrawkna atang hian nakina an pawl leh an thil tih te tichak leh zualtu atana hman a tum vang a ni. Hemi bakah hian an pawl Los Macheteros te ropui zia hi he thliarkar leh a piah lam ram thlenga hriattir a duh vang a ni. He ni September ni 12 a bank rawk an tih kher chhan hi Puerto Rico zalenna atana lo sual tawhtu an ngaihsan em em Pedro Albizu Campos a piancham a nih vang a ni. September ni 12 chu a lo thleng ta a, Gerena tan chuan an tum ang takin thil a kal ta tlat lo mai. Gerena ina drugs-a a thawhpuite tihmut hrilh nana hman a tum chu a hlawhtling tlat lo a. Hetia nikhua hre loa an awm a, a ṭawn hnu rei lo te an lo harh leh ta tlat mai a, Gerena thil tih zawng zawng chu chiang takin an hmuhin an hre ta a ni. Hetia pawisa a ruk te hi car a hawh hmanga a tlan liampui hnu hian Police, FBI leh Wells Fargo a audit te chuan an chhui chian hnuah pawisa fai hi dollar Maktaduaih sarih, 10,000 sang sarih 151 a bo tih an finfiah thei a. Hetia inrawkna a thlen lai hian bank inrawkna awm tawh zawng zawng zinga inrawkna lian tham pahnihna a ni. Khatia inrawkna a thlen zang khan Gerena car chu hmuh niin amah Gerena leh pawisa erawh hmuh tur a awm lo thung. Kum 1985 ah chuan Puerto Rico chu FBI ten luhchhuah thutin Los Macheteros member te chu rinhlelh thil thu ah man an ni a. Amaherawh chu 1987 chuan an man zinga mi 19 te chu he inrawkna chungchangah hian trial neihpui an ni. An man zinga mi paruk te chu thiamna chi hrang hrang nei mechanic te, archaeologist te, journalist leh Nutling in lama awm hnathawk chi te pawh an tel a ni. Gerena erawh chu investigators te chuan an la hmu loin Cuba ah a tlanchhia ang a, a biru a nih an ring ber a. FBI te chuan thlalak tam tak leh thir hrui hmanga Los Macheteros member te man an nih hma kum li ami chu pho chhuakin hetia Los Macheteros member te man an nih hma kum li atang tawh a intanin Hei hi Los Macheteros member te chuan dan phal lo leh FBI te hi thil ti dik loah an puh let ve thung a. He inhnialna hi Puerto Rico ram hruaitute atanga lo irh chhuak niin he thler kara dan lo thil tia puhin FBI te hian an in FBI te nen hian an inhnial buai nghe nghe. FBI tena an luh chhuah chhan leh Los Macheteros member te an man chhan chu bank inrawkna thlenga a bul tumtu man chhuah bakah he pawl Los Macheteros te hi chhiah dara tihtawp an duh vang a ni. Hetia inrawkna a thlen atanga Los Macheteros member te man an ni leh buaina a chhuah lai kum inkar vel hian he thliar karah hian tharum thawhna a thleng nasa hle niin an sawi bawk. Hetih hun lai hian he thliarkara cheng a rammi dik tak te chuan he pawlin a hma a lak hi an thlawpin he pawl hi an ṭan em em a, chumi avang chuan he pawl member te an man chung thu ngaihtuah pawh an ukil ten Puerto Rico ngeia inkhinna hi kalpui an dil a, amaherawh chu hei hi hlawhtling loin New York khawpuiah zawk trial nei turin an sawn ta a ni. Juan Segarra Palmer Group hruaitute zinga mi chu kum 65 chhung tang turin a chung thu an rel sak a, Filiberto Ojeda Rios chu trial neihnaah a inlan duh loin bail a pek tum pawh hnawl sak a ni. Hei hi a chhan chu Rios hian rorelna dik a hmu lo niin a sawi. Hetia case ngaihtuah a an buai lai hian Rios chu Puerto Rico-a a chenna inah FBI te hian luhchilhin an kap hlum a, Hei hi Puerto Rico sorkar chuan na takin a sawisel a ni. He pawl member zinga pakhatin a sawi dan chuan he bank kan rawkna pawisa hi ram awt bet nihna atanga an ram zalenna atana an beih theih nan te, zirna chawisan nan te leh in leh lo merethei hnena pek nan te leh khawtlang thatna atan te hmangin leh mimal ina hausakna atan pakhat mah an hmang lo niin a sawi. Victor Gerena chu May ni 14, 1984 ah chuan FBI tena misual an zawn lai 386 na rawn niin an zawn nasat zual top ten ah a lang phak hialin heng misual an zawn te zingah hian an zawn rei ber niin kum tam tak chhung chu khawnge Victor Gerena hi a awm tih an hre thei lo a, kum 32 hnu December ni 15, 2016 ah he list atang hian an paihthla ta a ni. Gerena hi Cuba ah hian a cheng niin an ngai a, Victor Gerena hi a thi nge a dam tih pawh hriat a ni lo a, a luman atan hian US dollar one million zet lawm an awm nghe nghe. Kan video te min lo en sak thin a, Min lo like sak thin avangin kan lawm a, tin kan video te hi min lo share sak a, subscriber te ih in duh zawng te kan lo chhawp chhuah leh zel theih nan theihtawp min lo chhuahpui dawn nia, kan lawm e.